Ka thusawi ngaithla tawh in awm chuan ka sermon ah hian na tak taka mi kheng chi, mi that lohna te, dik tawk lohna te va sawi pawp pawp chi ka ni lo va, Lalpan min pek dan pawh a ni lo va. Nimahsela zanin Lalpan sawi tura min pek hi a danglam ka ti riau a, ka thusawi ngaithla thin pawhin ni dang ka sawi loh dan deuh a ni maithei a. Thalai inkhawm zanah chuan hlimawm lam te, a nuihzatthlak lam deuh te ngaihnawm kan ti tih ka hria. Nimahsela han nui ho dar dar mai la, inkhawm kan banin kan nun hi siam tha chuang lo a ni. A tul lo ka tihna lam ni lovin Pathian thu zawk chuan inkhawm kan banin nasa leh zualin min um zui anga, zanina Pathian thu kan ngaihthlak tur hian kan dam chhungin min um zui a, min khawih ka ring a. Chutiang tur chuan Lalpa na inah keini ho hi min hip khawm a ni. Kan thupui atan zaninah hian Lalpan min pek chu fimkhur rawh tih hi thupuiah hman ka duh a. Ni danga ka thupui vuah thin dan a ni lo maithei. Fimkhur rawh tih hi zaninah hian thalai, nu leh pa, rawngbawltu zawng zawng te kan fimkhurna tur atan he thuchai Lalpan min pe tlat mai a, a thupuiah ka hmang duh a ni. Pathian thu hmun hnih mi kan chhiar ang e. Hebrai bung 12. Chang 15 atanga chang 17 na ka chhiar anga, nimahsela ka thuchah min tanpuitu tur lai hi ka la chhuak zual dawn a ni. Hebrai bung 12, chang 15 atanga chang 17 na. Fimkhur rawh u, chuti lo chuan Pathian khawngaihna ta in bo dang e. Kei ngei pawn Pathian hmangaihna thu te ka sawi thin. Nimahsela helai Bible changah a tel tlat. Fimkhur rawh u, chuti lo chuan Pathian khawngaihna ta in bo dah ange. Esau anga Pathian zah lo mi emaw an lo awm dah ange. Ani chuan a fatir nihna chu chaw vawikhat eiah a hralh a. Chumi hnuah chuan malsawma chu rochun a duh pawhin mittui tla chungin thahnem ngai takin zawng mah sela, rilru inlam letna remchang a hmuh loh avangin pain a awm ta tih in hre si a. Fimkhur rawh u tiin kan Bible hian min warning tlat mai a ni. Ka thinlunga rik dan tak takin kan sawi chhuak teh ang. Kan ramah hian rawngbawltu kan tam em em a ni. Speaker ringawt hi engzat nge awm ang aw tih ka ngaihtuah a. An team zawng zawng te nen phei chuanin a sing tel hi kan awm ka ring tlat a ni. Rawngbawltu team ringawt pawh hi. Pastor hi engzat nge kan nei ang aw? ATC atanga zir chhuak kum tin an awm a, Pastor hi kan kohhran ringawt in engzat nge kan neih? EKK in, UPC in, Salvation in, Baptist in engzat nge rawngbawltu kan neih? Sing engzat nge kan nih tawh ang? Kohhran upa hi kan ramah hian engzat a tam hi nge awm ang? Branch Committee member, Kohhran hmeichhe hruaitu, Pavalai pawl hruaitu, Sunday School zirtirtu engzat nge awm ang? Chutiang taka rawngbawltu ngah ram ni si hi kan ramah hian sual hnathawh hi a tlem telh telhin kan hria nge a pung tulh tulhin kan hria? Inthen thawm a tam tulh tulh a, fahrah an pung tulh tulh a, ruihtheih thilin kan ram min tibuai tulh tulh a, nana khirh tak tak a pung tulh tulh mai a ni. Zane a sawi chhuak a duh lai tak chu Pathian khawngaihna ta hi kan bo a ni mai lo maw? Rawngbawltu nitin zantin pen chhuak rawngbawltu tia hming ko te hi rawngbâwl reng chung si hian Lalpa khawngaihna tel lo hian hna kan thawk a ni mai lo maw? Bible chuan fimkhur rawh, Pathian khawngaihna ta i bo palh ange min ti tlat mai a ni. Genesis bung 39 chang hnihna. Genesis bung 39 chang hnihna. Tin, Lalpa chu Josefa hnenah a awm a, tichuan ani chu mi hlawhtling tak a ni a. Josefa hnenah chuan Lalpa a awm a, ani chu mi hlawhtling tak a ni, a ti a ni. Kan Pathian thu chhiar te Lalpan kan zavai tan mal min sawmsak rawh se. KTP program a ni bawk a, ka chanchin ka rawlh hian ka thusawi tur hi a ti fiahin ka hria a. Kan chhungkua hi rethei em em mai kan ni a, chhungkaw hausa lo deuh maia seilian ka ni a, ka pa eizawnna chu vawk talh thin, vawk sata eizawng thin a ni a ni. Bawngkawn phei te saw ka bel em em mai a, chhan chu zirtawp tlai apiangin, ningani tlai apiangin ka pa nen hian vawk kan kai thin a, vawk pathum te ka pa nen chauh kan kai a, bike chak deuh a rawn tlan phei chuan vawk hian talbuai a, kawngpuiah an tlan chhuak a. Kan vawk tlan darh um reng reng hian traffic kan tih zam hi a tam a, chutiang a kut hnathawk a vawk talh chunga eizawng thin ka ni a ni. Tun thleng hian ka thau ah hian min la man tu hi a awm a, inrini zing kar a ruah a sur hian ka thau ah hian min la man a ni, a mak khawp mai ka harh hian. A chhan chu kum eng emaw zat Inrindi zing karah ruahpui a sur pawhin kan tho lo thei lo a. Ruahpui do chungin vawk kan talh a, ruahpui do chung hian vawk hi ka rawh vek thiam mai a. Engang pawn ruah hi sur mahse vawk pathum te hi zing karah hian ka rawh zo vek mai zel a ni. Aizawl a awm e ti lo chuan kan in te hi a chhe em em mai a, min kudam a hman an tum hi kan luah ta. Aizawl a awm ah chuan kan in bang hi dap a ni a, kan in chung rangva a tui ek nasa em em mai, ruah a sur tam phei chuan tui hi a far nasa lutuk a, ka rizai te huh vek zel a, fiamthu an sawi dan takin pawnah a inchhungah hian a hul lo zawk ang a, ngaihkhawpin kan in te hi a hul lo thin a ni. Ka sawi tum lai tak chu chhungkaw rethei tak a sei lian ka ni a, chuvang chuan school tha ah ka kal lo a, zirna tha ka dawng lo a ni. Mizoram a kan sawi dan takin sorkar school kan tih, Mizo medium kan tih ah char char hian lehkha ka zir a. Tuna rawngbawla Canada kan kal te, Australia kan kal te hian zirna tha ka lo dawn loh rah hi ka hmu zeuh zeuh a, ka sap tawng hman te hi a nalh lo deuh thin a, ka thiante hi min hau min hau thin a. Ka nu leh pa pawh lehkha zir sang an nih bik loh avangin English medium a fate kal tir tulna hi an hre miah lo a ni. Nu leh pa thenkhat chuan in an hre khawp a, phaiah te in dah hram hram a. Ka nu tawngkam ka la hriat reng chu ka thianpa Lalsangzuala a nia. Holy Child School ah hian an kal a ni, English medium ah. Ka nu in a sawi chu, Lalsangzuala nu leh pa hi an ti duh mai mai ka ti. Kum tawpah hian Paul an sawn ho leh vek chiah. Thla tina Monli fee chawi ngaihna fate dah a ziah mai chu a thlak ka ti ka nu hian a la ti ve leh chhawng a. English medium a fate dah hi a tangkaina ka nin a hre reng reng lo va. Chutiang chuan Mizo school kan tihah hian ka thang lian a ka sei lian ve mai mai ni. Nimahsela ka rilruah hian tum sang tak hi chu ka nei ve thin a. Higher Secondary School ka kal a nih chuan Shillong ah te hian awm ila Saint Edmund ah te zuk kal a lehkha zuk zir te hi ka chak em em mai thin a. Nimahsela vawk talh chhungkaw tan chuan phai a indah ngaihna hi awm lo va. Kan school ka kal lai hian ka thianpa Shillong a awm thin, an hnawhchhuah tak a nihna dik takin sawi an hnawhchhuah tak hi kan school ah a rawn admit a, kan inkawm thin a. Chu chuan a sawi chu kan hostel fee leh Shillong an hostel fee te an khaikhin a, Shillong kha a tlawm zawk a ni tih hi a sawi chhuak a ni. Khatah te khan ka tawng mawi lo ni lo se ka nu leh pa kha ka sit lek lek mai ni. Aw ka nu leh pa te ka thianpa nu leh pa te ang hian fing ve deuh chu ni se Shillong ah te min dahna chang an hriang mawle, phai a awm hi ka van chak tak ka ti thin. College ka kal a nih chuan Kolkata Xavier ah emaw Delhi ah Delhi University ah emaw te pawh luh hi ka chak em em mai zel a, Pathian zanah chutiang tur chuan theihtawpin lehkha zir pawh ka tum thin a ni. Nimahsela college ka dai dawn a, ka nu te chuan phaia min dah thei dinhmunah an ding lo va, Pathian zarah ka naupan lai hian ka tlangval chhoh lai pawn a ni, Pathian hian mal hi min sawm a, Speaker hi ni lo ila chu boxer ka nih hi ka ring a, boxing hi ka khelh ka ring a, sports hi ka tui em em mai a, meter zariat intlansikah hi Mizoram record ka siam tawh a. In speaker sawm hi ka nep lutuk bik lo ni aw. Meter sang thum ah te Mizoram a tlan chak ber ka ni tawh a. Chu ka certificate neih hria chuan Pa chhung University College leh Government Aizawl College hian min sawm a ni, an college a lut turin. Mahse ka nu hian a phal tlat lo mai ni. Ka nu a phal tlat lo. Ka nun kal tura min duhna ber college chu Hrangbana College ah kal turin min duh a ni. Khawvela ka college kal peih lohna ber ve thung chu Hrangbana College a nia. A chhan chu chuan Mari phei velah sawn school ka kal rei lutuk tawh. Saw lai tual bawka len leh saw ka peih tawh lo a, compound an nei bawk si lo, ka ti chhuan lam ka siam a ni. Nu, PUC ah chuan ka lut mai duh ka ti a, ka nun a phal lo. Enga ti ngei phal loh chhan ka tih chuan pakhat mah chhuan lam tur a nei lo. A hlat lutuk chuan ruah surin i ngaihtuah awm min ti a ni. A ho hi ka ti em em, tlangval ka ni tawh, college kal rual ka ni tawh. Ruah surin i ngaihtuah awm a ti avang chauhin Hrangbana College ah ka nu thawiin min admit a nih chu. Nimahsela helai Bible chang dikna hi keimah rawn lang ta tlat a ni. Efesi bungruk chang khat atanga chang thumah chuan, Naupang te u Lalpa ah chuan in nu leh pa te thu zawm rawh u. Chu chu thil dik a ni si a, i nu leh pa chawi mawi rawh. Chu chu thupek tiam nei hmasa ber a ni. Chuti chuan i tan a tha anga a ti. I tan a tha ang. Hrangbante College hi Mizorama college tha ber a ni lo maithei. Khawvel huapah pawh college tha ber a ni lo maithei. Mahse ka nu thuawi a ka luhna chu ka tan chuan a tha ber tlat mai nih chu. Chu Hrangbana College ah chuan ka thiante zawng zawng deuh thaw hi ka tawng ta. Remmawi nen kan intawng a, Mafeli nen te, Ngurtei nen te ka sawi seng lo vang. Kan team member te hi ka tawng ta. Ka tan hian a van tha tak em. Unau te ka sawi chhuah duh lai tak chu hei a ni. Lalpa avang hian ka chuan loh tur ramah ka chuang tam a. Ka nih loh tur ka ni nasa, ka kal lohna turah ka kal nasa lutuk. Helai Bible chang keimah nung em em chu Josepha hnenah Lalpa a awm tlat avangin mi hlawhtling tak a ni. Unau te u lehkha zirna tha ka dawng lo, school tha ka kal lo, college tha ka kai hek lo. Mahse Lalpa ka hnenah a awm tlat avangin kan retheihna in min ti chhe zo lo va. Ka nu leh pa fin lohna leh lehkha zir san lohna in min ti chhe zo miah lo va. Lalpa chu ka chungah a chuan tlat avangin, ka hnenah a awm tlat avangin ka nuna Pathian thil tum chu pakhat mah kan retheihna in, kan mawlna in, kan dinhmun hniamna in min ti chhe zo lo a ni. Lalpa chu fak in awm rawh se. Unau deuh pawimawh ber chu i hnenah Lalpa a awm em? I chungah Lalpa a chuang em tih kha pawimawh ber a ni. Josepha hnenah chuan Lalpa a awm a, mi hlawhtling tak a ni. Pathian ropui nan chauh kan sawi teh ang. Kolkata atanga lehkha zir zo Mizoram a rawn haw. Delhi atanga lehkha zir zo Mizoram a rawn haw. Khawtlang ina an chhawr loh hian tam lutuk. An chhungkua pawn an chhawr loh an tam lutuk. Nimahsela kei chu ka hnenah Lalpa a awm tlat mai a. Mite angin hausa lo mah ila, nu leh pa lehkha thiam nei lo mah ila, ka hnenah Lalpa a awm tlat avangin keimah kaltlang hian Lalpan mi tam tak ka ti dam tawh. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pawimawh ber mai chu i hnenah Lalpa a awm em? I chungah Lalpa chu chuang rawh se. Josepha nun ka chhiar hian ngaihnawm ka ti thin. Kum 17 chauh a neih khan Pathianin vision ropui tak a pe. Vision sang tak a pe. Khawngaih takin nu leh pan ngaihthlak dan min thiam sak ula, thalai te u, Lalpan vision a pe anih chu. Kum 17 chauh a niin. Lal ropui tak a la ni dawn tih kha Lalpan a hmuh tir tlat, a puang lawk, a puang lawk, a unau ten an awi reng reng lo, a chiang lutuk. Nimahsela a kalkawng tura kan ngaihtuah chuan Lal a nih dawn chuan lo ngaihtuah mah rawh aw. Ding lampangah zirna tha a hmu anga, politics te khel anga tichuan ramhruaitu a la ni ang chu. Ding lampang ah kal turin kan ngai a ni. Mahse Josepha nun kawng kha chu teh a ni lo lamah hlir a kal. A ni lo lamah hlir a kal. A unau ten an inthurual a an hralh a nih chu. Thalai tawngkam ka hmang anga min hrethiam ula. Chhungkua atanga support na dawng miah lo. Ka chhungte min support lo. Ka thil tih min tuipui lo. Josepha tluka chhungten an support loh hi tunge awm ang. An sawi sial sep sep chauh a ni lo, a unaute inthurualin an khalh daih a nih chu. Tunge maw unauten unaupa khalh ang ni ka ti. An va han support lo chiang tak. Potiphar inah sal a tang, dikna duh Lalpa a ṭih. Nimahsela a rinawmna chu chawimawi a nih phah reng reng lo, a tlak hniam phah tlat mai a nih chu. Nimahsela Josepha chuan chan a duh lo ber chu a hnena Lalpa awm kha chan a duh lo. Pathian nen an inkar kha tihchhiat a duh lo. Awm zawng zawng leh a neih zawng zawng chu chan vek mah se a hnenah Lalpa a la awm tlat mai nih chu. Unaute a hnenah Lalpa a la awm tlat. Tan inah an tang a, Josepha Lalno hlantu leh chhang hlantu mumang a hrilhfiah sak. Min hre reng rawh u an ti. Mahse an chhuak a an theihnghilh chiang em em. A thianten an theihnghilh a, dawtin an puh a, a chhungten an dodal. Mahse a hnenah Lalpa awm tlat avangin mi hlawhtling tak a ni. A hnenah Lalpa awm tlat avangin hmelma in an ti chhe thei lo va, an chhungkua in an dodalna in a ti chhe zo lo va, dawt a puhtu pawn a ti chhe zo lo va, Lalpa chu fakin awm rawh se. I nun hi zaniah chhuan lam tur pakhat mah i nei lo. I nun hi a chhia a nih chuan nangmah leh nangmah i inti chhia a ni mai. Pathian i inkar kha i vawng nung tawh lo. Pathian i inkar kha i hloh a ni mai. Dodalna leh hmelma tam tak chu awm mah se, i hnenah Lalpa a awm tlat chuan engmahin a ti chhe ngai lo vang che. Josepha hnenah Lalpa a awm a, mi hlawhtling tak a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Dotu zawng zawng a hmaah chibai an lo buk leh a, a unauten a bula ei tur an rawn dil leh a, mi hlawhtling a va ni chiang tak em tawh rawh unaute u. Zaninah hian ka thalaipui chhuan lam i nei thei lo. Fakhra i ni mai thei. Chhungkaw ke sawm atanga lo chhuak i ni mai thei. Chhungkaw keimah anga rethei tak i ni mai thei. Unautu mi nu leh pa ang kha i nu leh pa an ni zo lovin i lo hre palh a nih pawhin zaninah hian Lalpan siam thar leh che se, i hnenah Lalpa chu lo awm leh rawh se. Lalpa awm a nih phawt chuan engmahin a ti chhe ngai lo ang che. Lalpa i hnenah awm lo a nih chuan a khawngaihna tai tawlh bo a nih chuan i chakna chauh I chakna i thlen theih chin chauh i thleng ang. Mahse Lalpa khawngaihna i chungah awm a nih chuan Lalpa chakna in a chelh tlat ang che. Chu chu lam Bible pawh hi min warning, min fuih, min zilh. Fimkhur rawh u. Pathian khawngaihna ta hi in tawlh sawn dang e. Ngaihtuah rawh aw, ka sawi tur hi danglam in ti mai thei. Fimkhur rawh u, Pathian khawngaihna ta chu in lo bo dang e. Eng chuan nge Pathian khawngaihna ta chu min bo tir thei le? He thui Lalpan min pe tlat mai a, a hmasa berin ka tan min pe kan team te ka hrilh uar em em mai a, zanin a in hnenah sawi leh ka duh tlat. Lalpan a tur hian min tur niin ka hria. Eng chuan nge Pathian khawngaihna ta min tawlhsawn tir thei kan tih chuan Bible ngun taka kan en chuan Pathian khawngaihna ta min tawlhsawn tir theitu lian tak chu maw nu leh pa zah lohna leh nu leh pa thuawih lohna hian Pathian khawngaihna ta min tawlh bo tir thei. Kan sawi nawn leh teh ang ka la sawi mawlh mawlh dawn tho nain nu leh pa zah lohna leh nu leh pa thuawih lohna hian Pathian khawngaihna ta chu min tawlh bo tir thei. A Bible chang kan chhiar teh ang. Leviticus bung 20 chang kuah chuan a nu emaw a pa emaw an chhe loh apiang chu tihhlum ngei tur a ni. A nu emaw a pa emaw an chhe loh a ni a, a chunga thisen mawh chu ama'n a phur ang. Deuteronomy bung 27 chang 16 ah a nu emaw a pa emaw zah lova hnial vak vak chu Chhang vak vak chu an chhe dangin awm rawh se tiin ka au vang a, mipuiin Amen ti rawh se ti. Pathian khawngaihna ta min tawlh bo tirtu chu kan nu leh pa kan zah lohna leh an thu kan awih lohna hi ni tlat a ni. Kan zah lohna leh an thu kan awih lohna. Exodus bung 20 chang 12 ah i nu leh i pa chawi mawi rawh tichuan Lalpa i Pathianin ram a pekah che hian i dam rei dawn nia. I dam rei dawn nia. Unaute u, Mizo hnam hi kan dam rei lo ni ten ka hria. Hei Upa Lalduhawma hian a thusawi ka ngaithla tawh a, kan hnam dam rei loh zia a sawi hi ka hria thlan mual a, mithi hming in ziak ka chhiar a, ka chhut a, kan hnam hi kan dam rei lo tih hi a sawi a, a au chhuak a ni. Rawngbâwl reng si, nilai zana inkhawm ngai pawimawh, thawhṭan zan inkhawm thul duh lo, kohhran hmeichhe programme ngai pawimawh. Nimahsela Pathian khawngaihna tawlh bo chung hian rawng kan lo bawl a, kan lo pen vak vak hi ni mai lo maw? Rim takin hna kan thawk a tiraw, ei kan zawng a, kan thawk rim a nia. Nimahsela kan mamawh leh kan ei chawp bak hi kan nei tak tak lo. Kan dam loh ngat phei chuan puk chawp ngai khawp hian kan ram leh kan hnam hi kan rethei sin. Kan thawk rim lo em ni tila thawk rim teh reng mai. Pathian khawngaihna te kan tawlh bo a ni mai lo maw? Kan inchhut ngai ka van ti tak em? Thalai program a ni bawk a, khawvela hnam dam rei ber chu Japan ho hi an ni. A dawtah chuan Korean kan tih te, Chinese kan tih te khawvela hnam dam rei an ni. A ziak ka chhiar alawm an zir chianna. Tah chuan engati nge Japanese, Korean kan tih te hi an dam rei em em an tia, an mawhpuh hmasak ber chu tiin an sawi a ni. An sawi hmasak berah chuan seafood an ei nasa. Lui lam sa an ei nasa, an hrisel an ti ni. Nimahsela pawm thei lo, zir chiangtu han an awm teuh mai ni. Thliar kar awm, lui lam sa ei nasa hi lo tam em em mai a, an dam rei kher lo kha ho hnam kha. A tawpah chu an mawhpuh leh an bel tak ber chu Japanese ho, Korean ho dam rei em em chhan chu an mawhpuh tak ber chu an seafood ei leh ei loh kha ni lo an mawhpuh chu. An nu leh pa hi Pathian angin an be thin a, an nu leh pa hma bawk khupin an kun thin tih an hmuh chuan a ni. Thalai program a ni KTP member chu in hreng ngawt ang Korean film in en chuan in hmu fo ang Japanese film in en pawn in hmu fo ang a tha lo ringawt hi kan copy a a tha hi kan copy thiam angai ni aw an inchei dan ringawt te an tawng dan ringawt te an pangchang lutuk te awpa an tih te kha ringawt te kha kan copy a Guzung Piau a te U Long a te U Chang a te Kha ho ringawt ka u tawk a te ho aniang chu. Kha ho ringawt kha kan copy vak vak ringawt a. An inchei dan leh an thinchhiat dan, an au dan, fian pawh hmang tawh lo in chopstick te, Aizawl thingpui dawr tam takah hin thil ka ei thiam tawh lo, fork min pe tawh lo, chopstick min pe a ni. Remmawi hi a inti zai khawp a, kei chu chopstick hian soup pawh ka hawp thiam te tia. Ka awih lo em em mai a. A inti zai khawp mai, a inti Korean deuh a nih ka ring. A tlangval lai pawh hian a inti Korean khawp a, chhuatah hlir a mu e an ti a. Chutiang a inti Korean kha nia ni pawh. Chu ringawt chu kan copy a. Nimahsela kan copy a nih chuan engati an dam rei, engati Lalpan an ram an hnam mal a sawm, mal a sawm tlat na chhan chu an nu leh pa hmah bawk khupin chibai an buk thin. Kristian ni miah lo mahse Lalpa dan thu an zawm tlat avangin Lalpa chuan a dan thu chu chhun leh zanin a ngaihtuah a, mal a sawm tho ang. Mahni lawkah kan thianpa pakhat nen Oman-ah. Mosolman ramah kan zin a, amah chu ka dintir kher lo anga kan team te in hmelhriat tir kha ka theihnghilh a, han ti viau mahla inhriat tak tak thei ka ring tawh chuang lo. Ka dintir lo ang kan guitar perhtu kha pe hmul buk deuh saw nia, vai ang deuh saw. Saw saw a ni nen sawn kan kal dun a, a inzuah buk ang reng sia Muslim rama kal kha inhmeh riau a, kal lamah min vo min vo mai a. Kan thianpa chuan Mosolman an um phut che chuan an lukhum ang hian ka lu ka tuam ang ka um ve daih mai che. Tichuan keimah ka him a ni mai te kha ti a ni nen chuan kan kal dun a ni. An awm a, an ram a, an sakhaw hruaitu leh an ram hruaitu pakhat nen kan inkawm a, tawngtai sakna hun ka hmang dawn a. Chutah chuan ka sawi chu ka pu, Lalpa hian a tihdam che ka ring ka ti a ni. Mah ka ti em em mai, engatinge min tihdam ang a ti a, a chhan hi pathum vel ka hria. A pakhatna chuan Isua zirtirte kan nih avang hian mi lo lawm em em mai a. Kan Pathian thu chuan Isua zirtir kan nih avanga tui sik no khat lek pawh petu chu a lawm an an chang lo ang a ti. Isua zirtir kan nih avanga min ngaihhlutna hi Lalpa hian i lei a ba lo ang. A rul ngei ngei ang che. Tin a bulah ka sawi a ni. Pakhat leh ah chuan a lawm zawng deuh mai hi ka lo sawi fuh ang. Khawthlang ram, sap ram kan tih western country khaw an tlak chhiat ka ring a. Nangni Middle East leh khawchhak ho khi in rawn than vak ka ring ka ti a ni. Engatinge President Donald Trump an nei ni lawm mi? Hman sawn viau lo aih an tla chhiang an tlak chhiat ka ring ka ti. Engatinge a chhan a tia a bulah ka sawi che maw? Khawthlang ramah rawngbawlin ka zin hnem lutuk. Sap kan tih ho khuan an nu leh pa an zah reng reng lo. Na tak takin an an khum a, pulpit a sawi mawi lo, thalai chin an hrethiam ang. F word kan tih tawngkam mawi lo tak tak te nu leh pa hmah te an hmang a nih chu. An nu leh pa ten an fate duh duh hunah pawn hmu thei lo, appointment an siam te ngai. A rapthlak lutuk. Remawi nen in pakhatah kan leng a, chulai pakhat chuan kan tawngtai dawnin hmeichhe pakhat lo awm kha a sawi fiah a. An tlangval chu ka zawt a, Tlangval, hei i nupui em ni? ka ti ka zawh khalh a ni, a pan a sawi hma, Ai ni lo. Ni leh engati nge i nupui ni si lo a awm ve si? ka ti a. A pa en pah chuan ka partner a nih hi. A pa kha a kehsawm a thinlung hi na a ni. A nupui ni si lo, a fanu bialnu a nupui anga ina a lawm lut ngawt mai kha a pa thinlung hi na a ni. Khatiang taka nu leh pa zah lo ram leh hnam hi an dinchhuah ka ring ngai lo va. Mosolman ni mah se, khawchhak ram ni mah se, an nu leh pa hmah bawk khup a chibai buk thin ram hi. Vanram kai lo mah se Lalpa dan an zawm tlat avangin Lalpa hian mal a sawm lo thei lo. Zanila pawn ka sawi chhuah duh che hi ni, Kristian kan ni, Isua kan nei avangin vanram chu kan kal ang. Nimahsela kan nu leh pa kan zah lo va, kan chhan vak vak thin chuan he leiah hian Lalpa malsawmna hi kan dawn ngai ka ring lo va. Pathian khawngaihna te kan tawlh bo ang a, eng ang pawn lehkha zir mah ila unau deuh Central Service ka inziak tling tak tak thei tawh lo. Unau te eng ang pawn rawngbâwl mah ila kan rawngbâwlna hian sual hnathawh a nawr tum zo tak tak tawh lo. Pathian khawngaihna ta chu kan bo a ni mai lo maw? Pathian khawngaihna ta chu kan bo a ni mai lo maw? Bible hian a sawi tlat alawm, a nu emaw a pa emaw chhang vak vak thin chu an chhe dawngin awm rawh se. KTP member zingah in awm em? Group hruaitu chin zingah in awm em? Nu leh pa ten zingah kaihthawh pawn kaihthawh ngam tawh lo in awm em? Chutiang mi chu engang pawn rawngbâwl rawh. I rawngbâwlna hian rah a chhuah ka ring miah lo. An kaihthawh ngam tawh lo in awm em? Nu leh pa ten chaw ei tur pawh an phut chhuah zawh tawh loh zaninah hian ka thusawi ngaithla i awm em? Fimkhur rawh. Pathian khawngaihna ta i bo dang e. Fimkhur rawh, Pathian khawngaihna ta i bo dang e. Nu leh pa hnial vak vak thin, chhang vak vak thin, hmusit em em mawl ti ngai nep thin in awm em zanin ah hian. Fimkhur rawh, Pathian khawngaihna ta chu in bo dang e. An in leh an veng pawh ka hriat thil tak tak ka tawn hi awm. Ka pa ngei hian a hmu a, an in min kawh hmawk an team te pawh an in ka hrilh ziah kan tlan pelin. Ka pa hian ṭum ka chu vawk a zawn laiin mi inah a va lut a, tlangval pakhat hian a pa hi a lo buan a kut a lo thlak a ni. Ka pa inring hman miah lo chuan Bawia i ti dik lo. Mahni pa te ngei kha ti em em a zah lo chu maw Lalpa hi ni chungah ro a rel ka ring. I dam rei lo a nih loh pawn ram tui lei lovin khawvel i hman ka ring ka pan a ti a ni. Chu ka pan a sawi atanga kar khat lekah chuan a ni. Inchung atanga tla tun thlengin wheelchair ah la thu a nih chu. Fimkhur rawh! Pathian khawngaihna ta hi i bo dah ange. Zen Lalpan kan sim ngai chu min sim tir rawh se. I nu leh pa kha mi nu leh pa anga lehkha thiam an ni lo mai thei. An fing var lo mai thei. An hmel a tha lo mai thei. Incheina mawi an nei lo mai thei. Zahpui suh. A nu emaw a pa emaw zahpuia thufingte bung 20 chang 20 ah an chhe lawhtu chu tawngkamna tak tak hman khumtu chu thimtham lai berah a khawn var tih mi sak a ni ang. Tluan ngaihna awm tawh lo, hlawhtlin ngaihna awm tawh lo. Pathian ropui nan chauh ni se, ka chakna ni ve ka hriat chu Remawi hi ka zawt a, ka pa hi ka hlau nge ka zah ni ai hriat ka ti a, tha taka sawi ve mai awm hi nia ni pawh chuan i zah ai mah chu i hlau niin ka hria a ti a, ka pa hi ka hlau em em e ti tun thleng hian ka hlau lutuk. Tunah hian TV en tai la hei Remmawia'n fa pahnih a nei tawh a, fa hi a nei thei khawp a ni hi. Pastor bial fan apiang hian Baptist tur hi nei zel a ni hi. An in kan team te ho hian fa hi an nei duah tawh lo mai. Nupui nei rual ve uai tawh chu ka ni. Rawngbawltu an sawm an sawm tawh ka ni hmun hrang hrangah. Nimahsela tunah hian zanah dar sawm pelh thleng TV en ila ka pa style ka hrilh ang cheu. Dar sawm a pelh tawh chuan a rawn chhuak ang a, thil tul miah lo hi eng eng emaw a hruang a khawih ang. Tul miah lo hi a khawi ang, a lut leh ang. A hnu lawk a rawn chhuak leh ang, a tul miah lo a rawn ti fel leh ang. Ka la mu lo tih hriat chuan i room ah han tho rawh. Tun thleng hian dar sawm pelh ah hian huaisen tak hian ka meng ngam tawh lo reng reng ka khum a nih loh chuan a mak khawp mai. Kan rawngbawlna in lo hmel hriat tawh em ka hre lo va, Temple a crusade kan neih te, Chamari Kohhran a crusade kan neih lai te khan kan rawngbawlna a sing tel a rawn inkhawm tawh. Khata an speaker an sawm kal sian loh Mizoram a program kan hmuh tawh hnu khan ina ka haw chuan ka pa chuan kan inah speaker i ni lo ka fapa i ni a ti a. Ka pa chuan kuhva leiah te min la tir min la tir a ni. Kan thenawm zawng zawng hi ka pa hian hau alawm a awm ang lo lutuk speaker a ni kuhva leiah tir tawh suh a ti. Mahse ka pa tirna chuan kan kal lo ngai lo hrim hrim a ni. Tun thleng in a ni, chaw kan ei peh loh zing a awm pawh hian, chaw kan ei lo a nih pawn zing chawi hunah hian chawi dawhkanah kan thu ngei ngei tur a ni. Ka pa dan siam a ni tawp mai. Ka pa kha lehkha thiam a ni lo reng reng. A lehkha zir san zat te hi tun thleng ka la zawt chhuak thei lo. A sawi dan hi kum tin a inang lo. Chutiang a lehkha zir sang chu a ni lo. Mi zingah pawh mi fing tak a ni lo, mi zakzum tak a ni. Ka zakzum em em mai, kan rawngbawlna a rawn inkhawm pawh i hmu ngai lo ang. Vawikhat chu kan team ten chaw rawn ei dawn a, zingkar hma deuhah min kai tho a, zirtawp ni a sawn thei em a ti a kan team te chawi kha, ngati nge ka ti a, zirtawp ni ah chuan ka zin chhuak hman dawn a ti, kan team te chu chaw rawn ei tur kha a zak em em mai ka pa chu a awm ngam lo ka ti ang kha a ni, mi pa te anga mi fing var, mi zei hawi, pava laiah kohhranah pawh mi tangkai tak a ni lem lo. Nimahsela ka nu leh pa ka zah tlat avang hian, an thu ka hawi tlat avang hian Pathian khawngaihna ka chungah awm ve thin ding ka hria. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. An at leh an finah kan ti a ni lo. Kan hnial ngai reng reng lo, kan chhang ngai reng reng lo. Hei kan CM te office opposite chiah hi kan in a nia. Kan inah ka pa in rorel zia in hmuh duh chuan kan in khi en tawp rawh u. Kan in rawng khi luak a tih chhuak zia khi vaipa in ka pa lo hmin a khi rawng khi hnuai alawm. Dumte rawng khian an hnuai kan in khi ka en apiang hian chhun ang sawk sawk hian kan a, a mawi lo hi ka ti em em mai, khawlum phei chuan kan in hi luh hi chak awm thlawt lo, luak hi ti chhuak ka ti, mahse ka pan a duh a nih chuan kan hnuai a ni mai. Mipa chu ni se tiang rawng khan van hnaih dawn lo tak em, mi tam tak chuan ka pa chu patluang a, ramlun nawt ah chuan tluang sa sat a an tih mai mai thin a ni. Nimahsela a thu ka zawm tlat avang hian Pathian khawngaihna ka chungah awm tlat mai a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Unautu zaninah ti zat Lalpan min khawi khawm sakna chhan te hi ka ropui vang a ni lo va, thusawi ka thiam vang pawh a ni lo va, damna an beisei vang te lo ti ngawt ang em? Mi 1000 zanga inkhawm ta ila 1000 chuang hi chu dam tha kan ni ang. Zanga dam lo chu tam tak kan ni, mahse chung zat pawh kan tling lo. Mahse Lalpa hian engati min duhsak thin? Pathian khawngaihna kan chungah awm vang a ni. Deuteronomy bung 27 chang 60 ah te, Thufingte bung 30 chang 70 ah chuan a pa hmusittu leh a pa hmusittu leh a nu thuawi ngaineptu mit chu i pa i hmusit em? I pa i hmusit em? I pa kha i hmusit em? A nu thuawi ngaineptu mit chu phai cho akin a kher chhuak ngin mupui in kher chhuak rawh se. Bible tawngkam hi a van rap thlak thin tak em. I pa i hmu hriat em? Fimkhur rawh, ka rawngbawlpui duh tak. Pathian khawngaihna ta hi kan bo dang em? Nu leh pa tan pawh he thucha hi ka sawi. I nu leh pa te kha rilru na ngawih ngawih in ni lo siam tawh em? Hreawm ti tlawk tlawkin an thinlung in lo hliam tawh em? Chutianga boral san tawhtu che u nu leh pa thinlung lo hliam tawh zanin hian kan awm em? Chuvang chu ni lo maw kan kut kawih te hi malsawm a nih theih loh. Rim takin kan thawk a kan tluan theih loh. Haw deuh zaninah hian kan nu leh pa te an boral tawh a nih chuan Lalpa hnenah ngaihdam dil ila, Lalpan min sawipui rawh se. Lalpan min ngaidam se, Lalpa khawngaihna chu kan chungah lo kir leh rawh se. Ka thalai pui duh tak, nu leh pa zawng zawng tu, in nu leh pa te la dam a nih chuan zaninah hian ngaihdam dil la ka duh. He simna thuchah hi sawi ka duh. Tichuan Lalpa khawngaihna chi chungah lo thleng leh se, Lalpa malsawma chi chungah lo thleng leh se, Lalpa tihdamna chi chungah lo thleng rawh se. Fimkhur rawh, Pathian khawngaihna ata chu i tawlhsawn palh ange. Fimkhur rawh, Pathian khawngaihna ata chu i bo palh ange. Rei tak ka sermon lo ang, thusawi thiam lo min ti palh ang. Rei lutuk lo sawi hi sawi thiam kan ti thinin ka hria. Ka hmelhriat deuh pakhat a nia. A chanchin han sawi sak hi chu nuam lo va, mahse a boral tawh tho a, kan sawi anga a hming chu Michael Jackson a nia, ka hmelhriat alawm, amah min hria ka ti lo a, a chanchin sawi ka duh a, Michael Jackson te unau hi Jackson 5 an ti a, an unau panga hi an zaithiam a, an lam thiam vek a ni. A pa thuin awi em em mai a, Michael Jackson a lar tir zawng zawng pawh an thenawm zawng zawng hi Michael Jackson support tu ni tih hian ka chhiar tlat mai a nih chu. A chhan chu a pa in a enkawl dan zawng zawng mai kha an ngaisang lutuk a ni. Zing thawh hun a ruahman vek a, vocal exercise lak hun, lam zir hun, zai zir hun, a pa thui an awi em em mai a. Michael Jackson a kha a lar pawh hi a mak lo, a pa malsawmna a dawng a ni. A pa thu a awi a ni an ti tlat mai a ni. Pastor tam tak pawhin Michael Jackson-a bulah Pathian thu an sawi ngam lo an ti alawm. Michael Jackson-a nun hi a inserh hrang lutuk a, zuk leh hmuam a ti ngai lo, ruithei thil pawh a ti ngai lo, chu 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 sawi loh, sa tak ngial pawh a ei lo Michael Jackson khan. Chutiang kawpa Kristian inti, rawngbawltu inti tam tak aia inserh hrang a nih avang hian Pastor tam tak hian felna thu hi a hriatah pawh an sawi tha ngam ngai lo an ti. A nun indiscipline invawn em avang chuan US President Ronald Reagan ta pawh khan chawimawina uat sang tak a pe ringawt a ni. A inven, a indiscipline theih em avang khan. A lar hi khawvel huap a, chawimawina a nih te, music khawvelah Lalpa an tih te hi a mak lo an tih khawpin Lalpan malsawmna in a vur a ni. A lehkha thawn dawn tam berah chuan tiin an ziak a ni. Michael Jackson, ka duh lutuk che, ka duh lutuk che. Nimahsela mi hang i ni tlat mai hi pawi ka ti. Tih lehkha thawn kha a dawng tam em em a ni awm e Michael Jackson an. Mi ngo han ni la chu aw tih lehkha thawn kha a dawng tam lutuk a. A lehkha thawn chhiar tam lutuk khan a thinlung a hne aniang. A pa chu va rawn a ka pa. Mi ngo ni la tia lehkha thawn hi ka dawng tam lutuk a. Ka vun rawng hi ka thlak mai dawn em ni a ti a. A pa thinlung na lutuk chu ni khawkhe loin a tlu tawp mai an ti. A pa thinlung nat zia a hriat avang chu a pa thu a zawm lo ngam lo va. Mahse hnu lawkah lehkha thawn a fans te zawng zawngin an thawn nasat lutuk chuan a thinlung a hne aniang. A pan rem a ti lo tih hre reng chungin a vun rawng kha a thlak a an ti alawm. A zik pakhat ka chhiarah chuan a pa thinlung na lutuk hian i thih pawn ka rawn kal lo ang, ka thih pawn rawn kal suh. An in an chhuahsan ta chiah chu a pa nih an inkar an chhe ta chiah chu Pathian khawngaihna tah chu tawlhsawn ta a ni chu. A dinhmun kha chuai lam chhiat lam a pan ta a, khati khawpa Lalpa an tih zawng zawng kha a che chhe ta tlat mai a, insum theih avanga a uat an pek kha mipat hmeichhiat lah chuan sawi loh, mipa naupang khawi khem a tum tih khe se a nei ta. A tla chhe ta lutuk a, in tak ngial pawh khulh chhuak thei lo. Zaithiam rualin an tanpui a, in ten khulh chhuah a sak ta a, a tawpah chuan chhe tak maiin a tawp ta a nih chu. Unautu zaninah hian ka inhmuh chhuahna tur Pathian thu i hmuh ka ring. Engati hi tluan theih miah loh. Hah takin rim takin i thawk anga tinge i hmui ngil theih miah loh. Pathian khawngaihna ta i lo tawlh bo a ni mai lo maw? I nu leh pa thinlung na takin i lo siam a ni mai lo maw? Rum tlawk tlawk na ti tlawk tlawkin i lo awm tir a ni mai lo maw? Unaute Pathian khawngaihna ta min tawlh bo tir tura min support tu chak tak ni ka hriat pakhat chu love song hi ni. Love song hi min support hle in ka hria nu leh pa thuawi lo tur hian Pathian khawngaihna atan min tawlsawn tir tur hian kan love song sak tam berah chuan tiang kan sa a ni. Karah chu leh zual hrang mahse chu leh zual hrang mahse vawng dun zel ang kan tiam thu di kan tia kha love song khan kan inhmangaih taka min support em em mai a. Pathian thu atang ka hmuh dan dik tak kan sawi teh ang. Nu leh pa rem tih loh chungin ngaizawng kan tam lutuk avang te hi ni em? Nu leh pa rem ti lo chunga inrua innei kan tam lutuk vang te hian kan chhungkua hian malsawmna a dawng thei lo a ni em? Ka ti tak tak a ni. He thui vawi khat ka sawi tawh a, ka la sawi tam lo ang. Thu ka sawi zo hi nula pakhat hi min zawt a ni, ni leh Speaker. Ka ngaihzawng hi ka hmangaih tlat ta ila, ka nu leh pan rem ti tal si lo se engtinge ka ti ang a ti a, inpuang mai mai rawh, ta ila ti vel suh, i ngaihzawng duh deuh mai chhung ken phal lo nei nih kha ka ti a. Tichuanin a sawi ta a, engtinge ka ti ang a ti a ni, an phal lo a nih chuan tih dan ka hrilh ang che, tawngtai rawh. Nasa deuh maiin tawngtai tawp rawh ka ti a nih chu. Mari a rai ngawt mai khan thlarau thilin fa pai khan hrethiam lo ber tur leh awih lo ber tur chu Josefa a ni. Ka rai han ti ngawt mai kha awih lo deuh tur a ni, a nupui hual kha. Mahse Lalpan a tanpui tlat chuan a hrethiam lo tur Josefa a hrilhfiah. Chuvah chuan thiannu tawngtai rawh. Lalpa remruat i nih tak tak chuan i nu leh pa a hriatthiam tir ang. Chuvah chuan ka thalaipui duh tak i nu leh pa te rem ti miah lo ngaihzawng i nei em? Chutianga chhungkaw din te i lo tum palh ang e. Pathian khawngaihna ta fimkhur rawh, i tawlh bo palh ang e. I tawlh bo palh ang e. Chanchin tha vang a nih a, Pathian thu vang a nih erawh chuan a dan a dang thung a ni. Pathian thu vang a nih ve thung chuan. Chu chu ka sawi ngam na chhan chu Sadhu Sundar Singh kha Sikh pachal, Sikh chhungkua sei lian a ni. Mahse Isua la leh chhandamtu an pawm ta chiah mai. A pa thinlungna kehsawm chuan a patea a ruai a. A ro dah that zawng zawng entir vek a, hei i khawm vek tur a ni, Sadhu Sundar Singh a hnenah an hrilh. Tiang em em khan an lo hausa tih reng reng a hre lo. Nimahsela Isua neih ka duh zawk a ti a Sadhu Sundar Singh an. A ngaihzawng a hmangaih em em a, nupui hual chu min hmangaih lo em ni? A tak pawhin a hmuh loh keimah Isua chu i hmangaih zawk a maw? Mittui nen a thlem. Mahse Isua neih ka duh zawk. A chhungte rilru na lutuk chuan a ei turah hin tur an pawlh a. Kan Kohhran Sunday School ah pawh kan zir tawh thin kha. A ei a, thisen in a luak bawrh bawrh mai a, mahse a thi reng reng lo. Chanchin tha avang a nih loh chu a dan a dang thin a. Nimahsela i ngaihzawng avang ringawt te, khawvel thil avang ringawt a, i nu leh pa i chhang vak vak a, an thui zawm lo a nih chuan chutianga chhungkua i din te a nih ngat phei chuan zanin ah i ngaihtuah tha leh rawh. Fimkhur rawh, Pathian khawngaihna ta i bo dang e. A tawp lam hnaih ka tum ang. Kan Kohhran Secretary thin te chhungkua hi ka ngaisang khawp mai a. Kelkang dawn khan kal ve ka tum a, Kohhran Secretary te inah a kal duh piang chuan hming report tur an ti a ni. Ka hming report ve turin ka han kal a ni. An lo en a nih pawhin a chhe lam a ni em em chung lawng an haw chung lawng chu maw. Ka hming ka report tur chu kan Kohhran Secretary nu hi a lo awm ve a, i tlai tawh te kha min lo ti a. Kan Kohhran Secretary ni milah a nu khan Ka tawng ngaihnawm lo ni lo se tar a tawh tawng mai mai kha milo bia a ni. Tun anga rawn kal reng reng bus ah pawh i leng tawh lo. Kan rawhman fel vek tawh a lo ti a lo tawng a lo tawng mai ni. Peter te a tawng khan a lo tawng a lo tawng mai ni chu. Ka tan khan a nuam lo em em mai a. Nimahsela an in ka chhuahsan hnu khan an chhungkua ka ngaihsan zia chu. Khatiang khawpa Peter te a tawng a tawng ngam chuan e an pi kha an duat a ni mai. Tar leh upa te kan duat loh chu a inthlahrung em em mai a, sawi pawh an sawi ngam tawh lo. A pu kha a pi kha an duat tih a chianna chu Kohhran Secretary ni miah lo ka pi kha a fapa a ni. Nimahsela hming ka ziak turah a theih tawh loh. I leng tawh lo, i tlai lutuk mi lo ti vek. Nimahsela ka bengah chu a ngaihnawm em, a pi khan van duat em, a nu khan van za em. A tehlul nen, a tawngkam mawi loh tehlul nen, a zahpuiawm tehlul nen, a van huaisen em an inah. Ka thinlung a rik dan tak tak chuan Peter a aa deuh deuh ina huaisen taka an tawng an tawng ngamna in chu Lalpa malsawmna an dawng ngei ngei ang. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Putar aa deuh deuh a tul mang lo a, a inrawlh a inrawlh ngamna inah chuan an chungah Lalpa khawngaihna hi ni angin a eng ngei ngei ang. Vawiinah hian a nu leh a pa mi aa ti chu Thufingte bung 30 chang 17 a pa hmusit bawk chu an chhe dawngin awm rawh se. Mipuiin Amen lo ti rawh u a ti Amen an ti anih chu. Zaninah hian tihdam insiam that kan ngai anih chuan haw teh u. Lalpa khawngaihna atan lo tawlhsawn tawk an awm anih chuan he thu hian a khawngaihna min tawlh luh tir leh se. Lalpa khawngaihna chu kan chungah lawm leh se. Hmelma i min do mah se, harsatna leh retheihna i min do mah se, Lalpa khawngaihna kan chunga awm chu engmah min ti chhe thei lo a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tawngtaina kan hman hmain he thuchah hi ka hrilh duh che. Dam lo i awm em? Eng ang pawn tawngtai sak che mai la dam thei miah lo tur i awm mai thei. I awm palh ang tih ka hlau tak zet. Ngaihdamna chungchang sap pakhat sermon hi ka ngaithla a, ka thinlung a khawih khawp mai. Ka tawngtai sak thin a tih ka kohhran mipuite. Mihang pakhat Africa rama mi kut nghata ka tawngtai dawnin thlarau thil in min be ta tlat mai a, tawngtai ngawt suh. Kawm phawt rawh tih thlarau thilim awi ka hria a ti. Inkhawm kan ban chuan chu Africa mi nu pakhat nen chu ka inkawm ta. Ka pi, chin fel ngai i awm nangmah hian. Lalpan kawm phawt rawh min ti tlat mai enge ka tawngtai thei lo che. Tawngtai sak lui che mai la i dam ka ring lo a ti a ni. An inkawm an inkawm a, an han inkheuh an inkheuh chhuah takah chuan hei a rawn inpuang ta a ni. Chu nu chuan a pa hi huat tak tein a lo hua a ni. Kan sawi nawn leh teh ang, a pa hi huat tak tein a lo hua a ni. A pa huat chhan pawh kha a awm em em mai a, Africa ram ah chuan an dan hi a lo dang khawp a. A pa chuan nupui pali hi a nei a maw? Chung a nupui pali te zinga pakhat chu tuna mi nu chu a nia. A nupui palina nei mek chungin pathum chuan a pa tan rinawm takin hna an la thawk a nih chu. Amah kalsan tawhtu, a nu kalsan tawhtu tana a nu in rinawm taka hna la thawk chu na ti em em mai, a pa chu huat tak tein a hua a ni. Mahse chu pastor chuan tiin a hrilh, I pa i do tlat. I pa chu a sual man chu a man hmu mai rawh se. A pawi khawih man chu a man tuar mai rawh se. Engati nangmah khan huatna i lo khah ve, i pa chu i lo do ve. I pa nen i inkar i chin fel hma chu tawngtai sak che mai la i dam ka ring lo va. I thil tih i tluan theih ka ring lo va, Pathian malsawmna i dawn ka ring lo tiin a hrilh a ni. Lo tum rawh a ti a haw a ni. Chu nu thinlungah chuan Lalpan hna thawk tlat mai a, a pa hian a thupa chawina lehkha chu a ziak a ni. A sawi dan tak chuan a mittui luang nasa lutuk leh a thinlung na lutuk chuan a lehkha thawn ziahna paper pakhat chu a zawp vek a mittui avangin a pahnihna a ziak leh. Chu lehkha va thawn chiah mai chu pastor in tawngtai pawh tawngtai sak maiin Lalpan a lo ti dam ta a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. An kohhranah chuan a testimony chu a sawi ta a, amah ang chiah pa te huatna khat, pa te zah lo, pa te engah mah ngai lo, pa te nena inrem lo hi pathum an awm ve a ti. Pahnih chuan an pa te rem an thlang a, pakhat chu a natna thihpui law law thlang a ti a nih chu. Zanin an Lalpa khawngawihna chi chungah rawn en leh a duh a. Kan nu leh pa te thu hi mawl viau mahse Lalpa hian mal a sawm thin. Davida pawh engvangin nge chawimawi a nih? Davida pawh engvangin nge chawisan a nih? Engati Goliatha vang hmachhawn, engati Saula silhfehna inbel? A pa in chaw pe tura tirhna lamah thawi taka a kalna kawng kha Lalpan atan mal a sawm a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpa khawngawihna chu a chungah awm tlat mai a. Davida chanchin kan theihnghilh tawh lo tur hi a pa tirhna kala chaw a pekna hmunah khan kan chhiar chhuak thei ta sin. Zaninah hian ka KTP member duh tak, nu leh pa chhang vak vak thin te, rilruna ngawih ngawih siam thin ni lo awm a nih chuan zaninah hian Lalpan ngaidam che rawh se. Zaninah hian Lalpan ngaidam che rawh se. Zahpui thin ni lo awm a nih chuan Lalpan mal a sawm leh theih nan che, a khawngaihna chi chungah ni anga a rawn en leh theih nan huaisen takin tlawm mai rawh. Pawi lo tlawm mai rawh. I ke sawmna khan i lal a lo ropui ang. An la dam a nih phawt chuan zak chung pawn, mittui tla chung pawn i nu leh pa kha ngaihdam dil turin ka duh che. Tichuan kan ram hi a dam ang. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan hnam hi kan dam rei ang. Kan lehkha zirna te malsawm a ni ang. Kan hnathawh te malsawm a ni ang. State rethei kan ni reng lo ang. Chhungkaw harsa kan ni reng lo ang. Lalpa khawngaihna kan chunga awm chuan mi hlawhtling tak kan ni dawn a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. An dam tawh lo ang, he khawvelah an awm tawh lo par a nih chuan zaninah ngei hian simna tawngtai nai nei ang. Thinlung keh sawmin tih tak zetin Lalpa hnenah kan nu leh pa te thinlung kan tih nat tawhna kha ngaidam dil ang. Lalpa min ngaidam se, a khawngaihna chu kan chungah rawn thlen tir leh rawh se. A malsawma chu kan chungah rawn thlen tir leh rawh se. Keini zawng mi rethei leh engmah ni lo kan ni. Lalpa khawngaihna tel lo chuan engmah lo kan ni. Zani Lalpa khawngaihna ta fimkhur rawh, i tawlh bo palh ange. I tawlh bo lohna turin i nu leh pa kha rem leh rawh. A ti sual chu aman mawh la mai rawh se, Lalpa nen ching fel mai rawh se. Nang chuan i pa kha zah la, hnial tawh lo la. A thinlung i ti nat tawhna Isua hmingin ngaihdam dil rawh. Ka ngen duh che. I rawn puan chhuah kher a ngai lo, i inchhungkua te mai rawh. Ka thalaipui te u, i haw ve leh i theih phawt chuan sawi rawh. Hmaichhan ai sawi ngam lo nih pawn message thawn mai rawh. Lalpan a hria ang. Zaninah hian Pathian nen kan inkar tichhetu, Pathian dan kan bawhchhiatna, Pathian khawngaihna atan min tawlh bo tirtu hi chin felin awm se. Lalpa hnathawh ropui lehzual chu kan chhungkuaah, kan nunah, kan kohhranah, kan ramah lo thleng leh rawh se. Kan thusawi Lalpan kan zavai tan man min sawmsak rawh se. Pathian hma kunin tawngtai ang. Lalpa misual ka ni, min ngaidam ang che. Mi bawlhhlawh ka ni, min ngaidam ang che. Zaninah hian ka hre thei. Simna leh pawi tihna a thleng tih ka hria. Ka nu leh pa ka lo hmuh si tawhna thenah min ngaidam ang che. Thinlungna ngawih ngawih ka lo siam tawhna thenah min ngaidam ang che. Ka lo zahpuina thenah min ngaidam rawh. Mawl ka lo tihna leh ṭhing ka lo tihna ṭhinah min ngaidam rawh. Ṭawngkamna tak taka ka lo hnial a, ka lo chhanna ṭhinah min ngaidam rawh. I tluang thei lo vang khati kha chuan i thil tia hmui ngil thei lo vang, i dam thei lo vang. Lalpa khawngaih nei chungah lo thleng leh a nih chuan hmelma zawng zawng ṭangrual pawn an ti chhe thei ngai lo vang che. Rethei nei la ngam lo cheng a. I thianten phatsan che mahse Lalpa khawngaih nei chung awm chuan Josefa ang hian engmah na ti chhe ngai lo ang che. In at nei na ti chhe ngai lo ang che. Lalpa khawngaih na chi chungah lo awm leh rawh se. Ni angin lo eng leh rawh se. Lalpa khawngaih na chuan chen chilh che rawh se. Khati kha chuan i rawngbawlna hian rah a chhuah thei lo. Khati kha chuan nasa takin i pen chhuak a engmah a saw thei lo. Kan ram hian hmaih kan nei, kan dam rei lo, kan re thei, kan hnam hi a hrisel lo. Kan thi hma lutuk. Pathian khawngaihna tai kan bo a ni mai lo maw? Zan i hemin ngaidam rawh Lalpa tiin Lalpa hnenah i kir leh ang. Ngaihdam i dil leh ang. Kan nu leh pa mawl mang tak tak te hmaah kunin tlawmin chibai i puk leh ang. Tichuan kan dam rei leh ang, malsawmna kan dawng leh ang, kan hrisel leh ang. Min ngaidam rawh Lalpa kan tihsualah hian thalai nu leh pa tihsual i nei tlat a ni. Fimkhur rawh. Fimkhur hle rawh. Pathian khawngaihna ata i bo palh ang e. Ti em em a kan hnam dam rei loh chhan te. Kristian ni lo zawk Japan, Korean dam rei tlat chhan te. Pathian khawngaihna ata kan tawlh bo a ni mai lo maw? Hna kan hmu thei miah lo te. Kan re thei em em mai te. Kan hrisel lo a, cancer tamna ber. Chhungkua inthen tamna ber kan nih chhan te hi kan chhungkua din dan hi a dik lo a ni mai lo maw? Kan chhungkua hian Lalpa khawngaihna a chungah awm lo a ni mai lo maw? Hotel Sania kan zavai hian Lalpa hnenah thupha chawi ila ngaihdam i dil ang. Ngaihdam i dil ang. Hallelujah Amen. I taksa dam leh dam lo chu dah tha rawh. He nun i nun hi dam a ngai. Thlarau Thianghlim in tanpui che rawh se. Thlarau Thianghlim in khawih che rawh se. Tlawngam turin i thinlung chhah kha ti keh sak che rawh se. Ngaihdam dil rawh Lalpa hnenah. Zanin chu zan bik a ni a. I thinlung kha tawngtai la ka duh. Ka pa ka hmuhsitna leh ka za lohna min ngaidam rawh Lalpa. Ka nu ka ngaihnepna min ngaidam rawh Lalpa. Thi tawh an ni nih pawn Lalpa hnenah ngaihdam dil ang a ni min sawipui rawh se. Amen. Kan tawngtaina la kal zel a. I thinlung takin tawngtai ve chhunzawm la ka duh ni. I hriat tawkin tawngtai la ka duh. Isua hmingin ngaihdam dil rawh le. Zaninah tan rawh. Thlarau vah ti hmasa rawh, Pathian mah ti hmasa rawh tih chu a tak ai thei mai ang. Lalpan malsawm che rawh se, Lalpan ti dam leh che rawh se, siam thar che rawh se, a khawngaihna chi chungah lo thleng leh rawh se. Chumi daltu zawng zawng chu hlih ni rawh se. Zaninah hian kan tawngtaina kan chhunzawm ang a, tih tak zetin lungchhir mittui tla chungin tunah Lalpa ka lo kir e. Min ngaidam rawh Lalpa tiin Lalpa hnenah kan tawngtai ho anga Isua mingin ngaihdam in dil teh ang, in tawngtai teh ang le. Thinlung leh tih tak zetin i tawngtai teh ang. Hallelujah Amen. I rik chhuah leh chhuah lo chu i thu ni rawh se. I nu, i pa thinlung i hliam tawh na. I zah tawh lo na. Isua hmingin ngaihdam dil rawh. Isua hmingin ngaihdam dil rawh. Mawl i tihna te, ṭhing i tihna te, i zahpuina te. Fimkhur rawh Pathian khawngaihna te i bo dah nge. Lungchhir mittui tla chung hianin tunah Lalpa ka lo kir. Thlarau thil ema zalen ka hria nia. Tih tak zet in ngaidam dil rawh le. Sim rawh, sim rawh, tlawm rawh. Hallelujah, amen. Sim rawh, tlawm rawh. I tluan theih loh chhan kha ni mai lo maw? I dam theih loh chhan kha ni mai lo maw? I mui ngil theih loh chhan kha ni mai lo maw? Kan hnam dam rei loh chhan hi ni mai lo maw? Fimkhur rawh, Pathian khawngaihna a tai bo ang. I nu thinlung i ti nat tawhna khan ngaidam dil rawh. I pa thinlung i hliam tawhna ngaidam dil rawh. Tar a leh tar mawl hnawk i tih tawhna khan ngaidam dil rawh. Isua mingin thupa chawi rawh le, tawngtai zel rawh le. Thlarau Thianghlim i khawih che rawh se. Hallelujah, khawih che rawh se. Khawih che rawh se. Hallelujah. Thlarau Thianghlim i khawih che rawh se. Hallelujah. I ching fel ang, i ching fel ang tumah veng suh. Lalpan malsawm che rawh se. Pathian khawngaihna ta bo chung hian nasa takin rawng kan bawl a ni mai lo maw? Kan rawng bawl nei hlawhtlin thei lo. Evangelical program branch angin hma kan la, ka tinge hlawhtlin thei lo. Pathian khawngaihna ta kan phu a ni mai lo maw? Zalen hrim ang, Lalpa hnenah kir ang, thupa chawi ang, Pathian thu ah kir leh ang, Lalpa thu ah kir leh ang. Ani chuan min ngaidam ang, min ti dam leh duh ang. A thei leh a duh apiang i duh leh ṭhingṭhi rawh, a duh leh ding la, i duh leh ban phar la. Pathian nen i inkar lo ching fel ang che he tawngtaina hla kan sak lai hian vawikhat chiah ka sawi leh i duh leh bawk khup tawh i duh leh thingthi rawh i duh leh au chhuak rawh Lalpan a khawi ang che Lalpa tih dan dan che in awm rawh Lalpan zan atang hian hriak thar a thih leh dawn che a siam thar leh dawn che an chhia chu paih kiau rawh se an chhia chu hlih ni rawh se mana sawm thar leh dawn che Pathian a inkar ah kir leh rawh. Lungchhiar mittui tla chung hianin Lalpa chuan bawkkhup la ban phal la thing thi la in lam let rawh aw tunah Lalpa ka lo kir e. Lungchhir mittui tla chung hian. Tunah Lalpa. Tunah Lalpa ka lo kir e. Khawngaih banin a khawngaihna dil leh hle. Min kuang kual a. Ka thla muangin Lalpa a kir ang. Vawikhat leh aw lungchhir mittui tla chung hianin. Tunah Lalpa ka lo kir e.